Samuela le khabu pakhat na bung sari na tichuan Kiryat Jearim khua mi te chu an zukala lalpa bom chu an la chawa tlanga Abinadapa ina chuan an la luta afapa Eliezer chu lalpa bom en kol tuatan an tirhanga tin heti henia Kiryat Jearima bom a chung chu rei tak ania kum somni zet ani tin Israel chung te zong zongin lalpa chu an lung len le ta a tin Samuel chuan Israel chung te zong zong hena chuan in thin lung tak zeta lalpa lam lo hoi in ni tak tak chuan ramdang pathian tele astoreth te chu in zinga ta da bo dai ta chu in thin lung chu lalpa tan buat sai ula ama rong chau bol ro u ti chuan Philistia mi te kutata hi a chan chuak don che unia ti in asoya tin Israel mi te chuan Baal tele astoreth te chu anda bota a lalpa rong chau chu an bolta a tin Samuel chuan Israel mi zong zong te chu mi spea ko khom vek ula lalpa hena ka tong trai sakang cheu ati a ti chuan mi spea an kal khom ta a tin tui an choya lalpa ma chuan an leibua a chumini chuan cho an ngeya chuta chuan lalpa chunga chuan kan lo sual ta ani an ti a tin Samuel chuan mi spea chuan Israel mi te ro arel saka tin Philistia mi ten mi spea Israel mi te an khom ti an riat chuan Israel mi te beiturin Philistia lal ho te chu an thok chawa chu Israel mi ten an lo riat chuan Philistia mi te chu an hlawa ti chuan Israel mi te chuan Samuel hena Philistia mi te kutata min chandam tura lalpa kan pathian min au sak chu bang su khai an ti a tin Samuel chuan beram no nute hnelaya la a pum hal hlan atan lalpa hena ahlana ti chuan Israel mi te tan Samuel chuan lalpa chu a awa tin lalpa chuan a changa Samuelan halral thillan ahlan lai tak chuan Philistia mi te chuan Israel mi te chu bei tumin an ron naya nima sela chumini chuan lalpan Philistia mi te chunga khopuina satak main arik tir ta dur maya atibuai ta nuaya Israel mi te ma chuan an tlom ta der maya tin Israel mi te chu mi spe tang chuan an chuaka Philistia mi te chu an uma Bethkhar nuai an thlengin an that zela chuti chuan Samuel chuan lung ala a mi spele sen in kara chuan aphuna heile chen hi lalpan min puyani ti in ahminga chuan Ebenezer avua chuti chuan Philistia mi te chu an tlom ta a Israel terama chuan an kalle talova tin lalpa kut chuan Philistia mi te chu Samuel adam chung zong chuan atai tarenga tin Philistia mi ten Israel mi te khua an lak te chu Ekron atanga ga thlengin Israel mi te an pekir le a aram chu Israel mi ten Philistia mi te kutata an chan chuaka tin Israel mi te le Amor mi te chu in remin an oma tin Samuel chuan adam chungin Israel mi te ro arela tin kum tinin Bethel le Gilgal le mispe hi akan vel thina chung huna te chuan Israel mi te ro arel thina tin a in omna ani awangin Rama khua chuan a ho thina chuta chuan Israel mi te ro arela chuta chuan lalpa tan mai cham asiama